tun chuma chuan Chilean romantic comedy film munom zet aklimi ti hi soifia na lo nei le don ti ang Chile khopui Santiago a chuan nula chelo le in khai thlinal zet amandai chu oma architectural farma na thok mek ni in ana a chuan athiam chung chuang hlebo tlai khat chu amanda chuan abialpa Pablo chu Colin achianu Fernanda birthday party a kalpui turatan asoma mase amanda in asiat mi alo chu abialpa Pablo chu achianu Fernanda bedroom a ommek tile an pani chuan anin krem mek ti chuani chutia phone a anin biak lai chuan Fernanda chuan Pablo chu lauti boyin Pablo chuan phone chu anda zuya ma sere lote nuwa an tal dun vel na lama chuan Amanda bok chu anvakol paleta Amanda chuan ngoi ringin abial pali achian nu te thom siam chu alo ngai thlakhiawa chu vele rang taka thok chuak ngalin achian nu bedroom a chuan silai nen awa thok chuak tarup maile aphok dun chian ema wang chuan Pablo ti ngai na shelo chuan achian nu Fernanda chuan akit nap thu te alo soivel ringota ma se chung thuoi omlo lutuk oi ture ro chuan Amanda chu afing ma to ani ti chuan achian nu laka bum tu le tenom taka phat san tu abialpa Pablo chuan me chedang tu ma abuma a phat san to lo nan akap zui ta sia maile India gaming platform rintlak berpola chalngam khaushini Mukherjee represent most play hi ilo me shat ve to em match zong te hi athlon in HD quality vika en theini in match zong a grand award don theina jili games changin cheng sang khatlenga don theya poisa the UPI le bank transfer manga thun vek ni in arin tlak le voina most play app download swan cheng zani idong thei anga FB review a changin cheng zani idon bel theibok tin free spin za som ni pani adon theibok ani comment section a link kan da engtiklai puna bel chan thei renge chu thil thlen hu chuan Amanda chu psychiatrist nen chuan anlo in ko meka thinrim in sum dan turvel te chu alo soi puyani ma se Amanda ero anung chang le khosazia hoi her le tong ka chuak vela chuan athil ti awanga in chir le shom ti yang poina om reng lova in chira hnekin chutiang din huna chuan ading non le ani nga chuan angai te boka achet le tho tur thu te chu ala soi piap mai ma se psychiatrist chuan athil tia chuan in sirna emo shi omti na anei lova thinrim na ala khatani chuan tantir nge tur ani thua soi nu chuan Amanda chu in thing har thuain aril rungai to na le athil clear dan chu athak to thu le chutiang thil chu ati non to don lo thu oi omhel takin alo sui thuaya chumi no psychiatrist in chung ang thil chu ati non to lawang ti le athil tia chuan a in chir tak zetani ti achian tak nu chuan Amanda po chu chwa zalen ani veta ma se chung thil thlenga wang chuan ana tho lai mek thleng te chuan tor zuin ana achanga ban an tum pha Amanda chuan chung thil ati chan chu amangai le rin em mi pahni ten an bum wangani ti asoi nu po chuan an ho tu pa chuan aban ta tho mai thil thleng zo zai ti awang chuan Amanda chuan Santiago khopuya chen ve reng chu nuam ti to lovin athil zong chu la khomin Valparaiso khopui lama chuan apem zui ta daya anu tapa chuan in ruak tharuk chung vel a chen theina tur chu alo nei rem chang hlo bok nen chu ina chuan a khosa zui ta ni chu khopuya chuan ama le ama a in tun nun na tur na chatak mule thuai tur po in a in ring tok hle athil hlo ber chu mi pamit ala ang ti mol mai chu ani to a athil ton to te awang chuan mi pangai zong nei anu to lova mangai na a tluk lo le po adu to heklo ma se buai thak takero ani ang me chenal le chelo ve tak chuan hel tu anei lo theilo chin lai chu ani aril ru tot lutuk chu biak in lama chol ha dam turin avakala chuta chuan pastor nen chuan in komin anuna harsat na anei zong te chu ashila pastor po chu chung te hlata mani chowa khosave tho chulo ni in chian amamo huna piangte biaka komtur anu changa pianga local chin tur te chuan alo som ve boka
Ache na in lama chuan Amanda po na zongin abuai ngang mai chanchin bu sang sang te chu a in kwala ma se buai thak lai ero chung na te chu Amanda tan chuan a hniam ma zela a qualification le experience chuan chung na in requirement ane ve te chu a khum ma zel lai chu ani dil tur ber po sha tak lo wang chuan a topa chuan chuma vor ta topa chuta apo fu chu dil atumani chuta mak tak main athil po fu ber kherla chu ahmalama ana thoang chia architectural farm book chu aloni chumi nu chuan body suit thaude hnuk mai chu lein halem le samlem moilo zet alei boka amela te chuan makeup thing ungtra tak mai tilang mel chia a tilang thing ui tlat thei ang chi lampang chu a in bela thuam nowa po chu tiang tho chu a in bel le a alanda na wanga mi pahip chu tum to lo burin mi pa in anmel tai lo thei dan ber tur nia arin dan chuan a in siam danglam me kani tuna zet chuan ama sha sa tu te tan ngei po shat ngai na ha talo ti chuan chu alanda nen chuan farma chuan vakalin ava interview ta a boss tur max chuan zona tam tak alo zota pasal nei to ani thule fa pani anei to thu te chu Amanda chuan alo soilang thuaya a chan po pasal neya fanei to ani ti an sha chuan tu man an ngai ven pe arin lo wangani ti chuan max po chuan alandan wang ni lo a experience wang liao chuan a hnuai thok tur chuan a hire ta a moina le anal na awanga na chu mulawani ti in sha in Amanda po chu ahlim ngang mai chumi nu chuan max chuan a thopui thar tur ta chu in mel sha tirna anei zuya ani hi juani in nupui neya fa po pathum lai nei to ani a he muna hian full time thokin master degree nei ngei tumin ain buat sei pa bukani chuan he mei che chelo le nal tak hi chu office girl Karen ani ve thunga ani hi a ol berle na thoklem berani a ma se a mela wang chuan tu po mai chu atilom ne em thung si a to beratan ani hi architect Marcelo ani a nulami le zai hoi tak mai ani telbok me chia te chu an it omem ti bakin ate ngai mi ulo boka ana chu na thole zanti na ina me che sang shwai ho chu ani deu top mai ni Amanda nen po avoi khatnan anin huwe ta a reilo te chung lek an om do chang ringot po chuan Amanda chuan ami zia tur omang chu alo man thiam ngal dera aril ru in an chia alo rumul mul bokani chumi nu chuan meeting nei zuin Amanda chu Telmex building hlui to tak tun hnai maya an company in an thom chata a structure engemaw fel lawa wang chuan internet service po a man tlak lo thu an boss chuan alo shil mula Amanda chuan service problem wang ani nge yang alo ti thuaya chuti lai mek chuan Karen chuan Amanda chu thok thar chia ani awangin lo enroll ve lutuk ri lo se adu thule buaina chu a chin fel the nge a in be se thu alo soive a ma se max chuan apom saklo chu wang chuan Karen chuan Amanda chu a e lo tan viau mai bokani max chuan Marcelo le Juan te chu Amanda puya side lama kaltur chuan ati zuya Amanda assistant angdewa anung zuya chwa chu an tlom la dun hlena a an pu thu chuak ani awangin an hnial thei si lo ti chuan an pathum chuan chu hmuna chuan an vakal ta a Amanda chu na thokin a buai le a le lama Marcelo po in Juan bula chuan me chelaka a chet vel thin dan chu in soi thei nan alo mangve meka chumi nu chuan Amanda chuan buaina chu le hnuai lama changa in chan ani nge rin thu soin chu hmuna kal tur chuan an pahni chuan akal san zuita a le hnuai lama Amanda omlai chuan Marcelo le Juan te chuan pon lama changin an lovil ve thungani ma se boy thak tak main gate pakhata chuan Amanda chu alut leng ta ozong lo mai a thawna su chu phelin alut lang tangi ngi a ma se chumi nu chuan pon lama mi te nena chanchin anin shilton na waki toki chang chuan anin sheton theita hau lo mai le chuta hak po alain hak fel man ma chuan Marcelo chu ama ngai to in aron thleng thlave hlol mai chu vele Amanda chuan amu manang ti hlawin a torchlight ken chuan amita lo en thuaya abal siam lo nan athwam no te chu
a phel vek thu alo shil chuan Marcelo po chuan le lam alo hoi san ve le a in thlak fel nu chuan chulai mun chu an chwa san dun ta ni an na a an tho chat e mawang chuan alom nan an pathum chuan papakala zuno dom tlan nge chu tumin Amanda kar chuan an kala asit nung lama chuan naw pum nge ani ti chianan naw pang thil po alo da na sangang mai papa chuan Marcelo chu fiam thuza mo hlir chuan apot le ta zwa zo maya abul om ve te nge po chuan nuam lo an tilek lek to juan chuan le khazir ka du ti in an pahni chuan akal san zui mai boka chumi nu chuan an pahni chuan ti dunin an thu la chu anin hudon lo lai leng khopa Marcelo chuan nupui pasal in nei na le fanei na chu nun na ti top ne na thumun reng ani thu soya Amanda chuan zan khat chau dai ni lo mangai na le in chan chat na omzia tak tak ashat ve ngai don lo wanga akhongai thu alo shil ve a Marcelo chuan me chemi tak ani thu le me che a po pian nal le chelo tak bak chu amel pe lo thu te asoi le vel Marcelo mi zia chu abial pahlui mi zia nen in ang ati ema wangin Amanda chuan a ei lo ru ang reng hle a ina a ho nu thleng po chuan angai to bang theita der lo asam lem le a bodysuit alak thlak nu chuan Marcelo me chenu thu sam ang nge chu ani ti in sha in Marcelo chu zirlai enge motak zirtir atum ru ta hle ti chuan ani na dik tak nen chuan klapa chuan Marcelo moturin avakal ta zei mai le Marcelo po chuan chelawalo tingang mai chil thli ta lo chawin alo thlir dau dau lo hel ngal thuain mun fal deuh taka omshan pui dan ngut chu alo ngai to a ma se tu mang ero in thila thleng theilo chu nu chuan adu ve nge adu ve lo ti po chu a she thiam thei ho lo akal san don chuan atuk lama aron mole tur thu a shil ze uringota Amanda chuan pastor chu wa mole in athil ti vel dan zong zong te chu ashila pastor chuan engtiknia emo chuan thudik chu alalan chwa don tho wangin a in chir tur thu alo shil let ve a ma se Amanda ero chuan Marcelo chu zirtirna chatak pek achak zek thung si office lama chuan Marcelo chuan Amanda kianga chuan klapa a me cheton chungchang te chu alo shila achiat lo thule a chil thu vel te chu alo shil vel chiama ti chuan zan lama chuan Marcelo po club lama chuan a me cheton thar ngakin alo chule evung to ma se a nga me chia chu aron in lar thei ta hau lo darkar tamfe a nga nu chuan text message ron thonin atuk lama aron kal jok tur thu aron shila ma se atuk lama po chuan angai te bukin ron in lan le lowin text message book chuan atuk lama ache na in lama aron mu jok tur thu aron shille office lama ve thung chuan Marcelo chuan Amanda bula chuan a me che thar thar chelo zet chuan a chil viau to thule zan lama po ina aron kal tur thu te chu inti thei takin alo shil vela Amanda ero chuan do ta soyani ti chiang taka asia ta wangin athu soi te chu alo ngai thanui vurvura chumi zan chuan Marcelo chuan ama siam anga lantir tumin pon lama changa eitur siam te chu aleya a helai di te alo len don awang chuan ama to ka abuai ve hle me chia churon thlengin thil te chu an ei in duna anin chulna sa to viau mai bok ma sen kal thui tak tak ma chuan Amanda chuan katlai don ti pa in a chwa san zui ta dai mai Marcelo po in angai na shelo a chan chu me chia tu ma in chutiang chuan an la chit ngai mi lawani atuk lama chuan a me che thar to na wanga a be don na te chu Amanda kyanga chuan a in bun ruak ve ta nge a athu soite uluk ta kalo ngai thlachin tu Amanda chu tu na zet chuan chian angina en ve theita a chan chu in po taka Amanda abyak theang hian tu me chiama po takin alabe thei ngai mi lawani lelama chutia an han in kom dun chu an tho puinu aruka Marcelo lo ngai zong ve tu Karen chuan alo thik em mai boka enge an soya enge an ti mek ti cheturin an pani chuan achik viau boka chumi nu chuan Amanda bula chuan afa te chungchang chu azo pha tange nge a
chu vele Amanda chu rang takin pastor hne na chuan vakalin mi panaw pang pahni office a hruai lok tur lo ngai tua pui sham turin awange na atuk lama chuan a tho pui ten zo na an nei to mi alo na turin naw pang te chu office a chuan awa hruai tange ya ma se mak takero no pang ngai na mi alo inti Marcelo chuan afa palem te zok chu alo chon chaina sa mai ni zan lama chuan angai te bokin ani na dik tak nen Amanda chu Marcelo in lama chuan awakal le ta a Marcelo po tlem chuan alo dang lam ve deuh to keu thluk ngor lam chu atum to lova shia chian atum to zo kani khuma chuan mudunin anin buan dun vela ma se thok le khata Amanda chuan tho san thutin a ho san le ta dai mai atuk lama chuan zan lama thil thleng chu Marcelo chuan Amanda chu alo shil fai le kela Amanda chuan nasale zwal zo ka chanla turin thuron alo pe a e tur te po pon lamami order lova ama nge yin siam sak turin alo ti a chumi nu chuan Marcelo in lama chuan kalnunin rongte chu an bol dun ta a Marcelo tan chuan tun hi voi khat me chechian in leng ane na lo ni nge in a hlimin nuama ti hle a thilan ei zo nu chuan in chung lama chudunin an ti le a chuti lai tak chuan Marcelo chuan Amanda chu a fop ta thut mai rang takin thupa a choi zui takna a anin fo laya trek chhuai om chu an hre chiang dun viau loi si chumi nu chuan Marcelo chuan Max kianga chuan a love life chungchanga a har satna to chin te chu alo shila Max chuan thuron pe in mai mi chingla tu mel nge i mu kha nge kha ani i mangai me chia chu alo ti a Max a thuron ange chuan an mai mi chinga tunge a mu chu a soilang lo na a ma se ani ero chuan a hre chiang viau thung chumi zan chuan angai te bokin Amanda chelo zok bok chu avoi thum nan aron in lan li a Marcelo chuan a mangai thu lo shil ngal ma se Amanda ero chuan do ta soi nia ngain chung thil zong a thlen nu po a ala in thlak danglam thei chuang reng lo mai chu alung ni lo viau bok chumi nu chuan bol kwalin me che thuam no te a hak tira akut chu handcuffin a hlin sak boka ma se Marcelo be se ang ero anita haulo Amanda chuan chemte la chhuakin apum chu azai sakta thut maile chumi nu rei waklawa chuan police te churon kalin Marcelo chu anron chwa zalenta a thisen te chu alemani ti anron chazui bok a zia chu angai to na ler takle lelo takawang chuan Amanda chuan phubalak nan alo ti thlabar ringutani chu thil thleng chu na satakaron dar ngalin chanchin bule TV lama te chuan an chwa chei chuaya Marcelo po Amanda du ange in azakhle a amwal pho na saviau bok ma se chung thil ati nu po chuan Amanda a chuan diklo engemo ala tatlat mai pastor ne na vakala awom dan te soi chuan ani chuan Marcelo chu i hmangaya ni alo ti zui atuk lama chuan Marcelo chu na a ron kalin Amanda chu aron mu a akianga chuan athil ton te chuan zirlai chatak an zirtir thule a in thlak danglam pha thute pon lam landan ngota buaya zan khatatan chi anilo mangai na dik tak zon ve andu to thute chu asoya chumi nu chuan karen nen chuan anin zui chhun zom ta dai mai zan khat chu rui takin Amanda ina chuan avakala Amanda chuan lo mudu lovin kongka tang chuan anin bia a Marcelo chuan in nei turin Karen asom thule tun kar la a anin nei tur thu asoya chumi rual chuan ama Amanda adu zong chin me chia ni reng lo pasal neya fa po nei duwa to chu a mangai tak ze thule a thup the ngang to lo thute ata ani ve the ngai don lo wanga Karen chu nei tumta ani thute chu lung cheta ka soin akal santa tuna chuan Marcelo le Karen te in nei ni lo thlengta Amanda le Marcelo te chu pona anin mua Amanda chuan thudik tak shilatuma ma se soilo zok chu cha ashile in atop nan anin ko ta zoka inne in khom chan ani donta puithiam chuan Marcelo chu zona zotin Karen chu anupui takni tura apom le pom lo azota mi zong chuan a chan na chu an lo ngai chang chupa
ma se Marcelo chuan a chang thei ta reng lo mai chu vele a sir lo ding Amanda chu na samang kheng hian a ha cheu ta tuara a halem chu atla zuita chu vele Marcelo chuan va pan hnain asam lem chu ava po thlak sak zuya ti chuan thudik tak chu an lo shetani kum engemaw zat liam hnuah sin chu ron in kat le in Amanda le Marcelo te chu an lo in nei to a fa pathum nei to in an fa palina tur an lo pai mek boka an zawai mai chuan an hlimin nuam an ti tlang hle bokani